chibai vek ule Vawiin hi February ni som sang ni somni le paruk ania Middle East boruak inlumlet karah thil pawimawh tak a thleng mek ani Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu United States panin athok chuak ta khovel mipuite'n Gaza le West Bank chungchanga Israel demna thu hlir an thedar line Israel throi tu erawh chuan aram himna tur le khovel pumpui himna turin ma ala chunjom zel ani Vawiin hian point lian tham tak pathum Netanyahu zin chan Gaza-a thil thleng dik tak le West Bank-a operation kalpui dante kan lu chil anga atopa hetiang boruak karah hian pathianin engtin nge anam thlante aven himti thlaraw lam atangin kan thlir ho bokang local sonsuang che thudik highland ani done kan thu hriat thar bera chuan Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan Washington DC panin Israel achua santa atum ber chu US President Donald Trump mu ani hei hi meeting satle anilo Netanyahu ngein asoidanin hei hi President Truman office alu atanga voisari kan in hmuna turani ati chik takin ngai tuate voisari na Bible chuan number pasari hi famkimna entir na ania hei hian US le Israel in lai china nget tak pathianin aremruat pui ani ti entir na ani thei hial lo mo Netanyahu chuan hezin na hian Israel le US in kar thuk zia atilangani atibok an soitur pawimawh ber erawh Iran ani tun hnai khan US le Iran ten Oman rama inbiak na an neya President Trump poin inbiak na an nei le tur thu asoi heti lai tak hian Israel hian US chu fim khur turin adu ani Iran hian nuclear ral thom siam antum renga an thil tum chu Israel noi bawani chu wangin Netanyahu hian khovel hroi tulian ber hnena Iran hearing su Israel himna hi da pawimawh ber ro tin avashil don ani hei hi Israel tan chau nilovin khovel remna atan apawimawh em ani Tunah Gaza lam hui ila news le media dangte chuan report anrun nei le ta chur mai an report dan chuan October ni som a inka hai nei nu atangin Gaza-a Palestina mi zanga somrit paruk in nun na an chan to a hliam sangkhat zanga sumnga paret anam bok nin an tarlang tin October ni sari sang ni somni le pathum atanga chutin mi sing sari sang ni chuang thi angin an soya Israel chu genocidal war namsuta indona kalpui angin an pu ani ma se thil pakhat je bruklat an nei engwangin nge ceasefire inka haipong ren chungsi in Israel hian ma alak achan chu Hamas te wangani ceasefire hi Israelin abo chhia ani lawa Hamas firfiakten an bo chhia ani zok ceasefire hun chung hian Israel laka rocket an kapa tunnel atangin an run beya Israel sipaite an ambush bok thin Israel hian ti tur danga nei lo anram mipuite'n himnan firfiak ho tomna te chu alu chil angai ani heng thisat an tarlan te zinga hian atam jok chu firfiak ral thuam kengle Israel beitumte an ni ti erawh health ministry Hamas thunun wang hian an soilang ngai lo genocide tia an puna hi dot lian tak ani Israel hian namsuat tum ni se Gaza hi ni khathil thuwa anti chimit vek thei ma se anti mi alo film khur takin civil mi te thi tur ven nan thei top an chua zok ani ma se Hamas ten mipuite chu inven na atan an hmantlat awangin poisoi lo ten nunna an chan pha thin hi Israel tan po thil poi tak ani news dang le chuan West Bank Biblein Judah le Samari ati helma hian Israel sipaiten operation lian tham an nei le boka Palestina somthum chuangman an ni media then khatin no pangte po man an ni ti in an ziak ma se thudik tak chu hei hi ani hengman te hi poisoi lo civil mi an ni mi alo an ni hi firfiak pol nena inzom na nei Israel mipuite chunga terror attack thlentuma in ro man mek an ni zok Israel intelligence sinbet te hian thil thlen ma in an threlok thina October ni sari angkha a thlen non to lo nan thil poi a thlen ma a lo dan hi Israel ti mak mo ani anman te hi ral thom tol rutu te bom siam tu te le poisoi lo ti hlum tuma in bot saite an ni tlang pui Israel hian aram chung awenga am pui te himna turin achol man meu lo ani ti chuan clear tu du tak te u heng news te hi ring tu mitin ilo clear te ang u voin hian Israel Prime Ministerin US President amutur thu kan soya voisari na ni kan ti
Bible hian number pasari hi pawimawh ema pathian po ni sari na achola Jericho kulpo voi sari an hela achimta ani kha tuna hian Israel hi hmêlmate na hulvela Iran le athurol puiten ti chiat vek antum ma se he voi sari na hian entir anei ani theiangem Jericho kul achim angkhan Israel do tu te kulpui hi achim don ani mai lo mo samza somni pakhatna changli a chuan chiang takin kan hmu a ngai te Israel ho veng tu chu muhîl ngai lova muthlu ngai heklo Netanyahu hian Trump apana tranpuina adila ni thei ma se Israel veng tu dik tak chu White House a aum lova vana aum zok ani Israel le ramro puite hi pathianin Israel veng him turin man ruwa amang thei ma se an chakna nar tak tak chu lalpa chau ani heng in dona thina le boina te kan hriat hian kan thla ati phang mei thei ma se Isua Kristan Matthaia bungsom ni pali chang ruka chuan heng thil te hi thleng tur ani atop na tur erawh alani lo ti in min hrilh ani kha Israel te hi pathian sana anni kan hmu hian pathian chu athutiama ading het ti kan hriat pha a hmêlmate noi botum ma se pathianin athlante chu athla thlam ngai lo voin hian Israel tan itong trayang u an hroi tu te tan fin na dilila an sipai te tan ven him na dilila tin Palestina mipuite'n po in heng an tur na atanga Lalpa Isua Krista chandam na eng an lo hmu a chandama anom theinan itong trai pui bokang u hrengreng ro pathian chu athutiama ding heta Israel veng tu chu nang le kei min veng tu lalpa bok kha ani ilo thlera wangin kalome lalpan mal som cheu ro se he channel hi ihlok pui ani chuan subscribe ro le